Laina tu melma ziak tu thankima bung som pakhat na le bung nung ber phartele na dang te en kol le aram chan ang zela pathian thu soya boi le lai hian pucham vela lekha mu ve ta hlawa chu lekha a chuan phaileng khuwa pucham vela te omna chuan dat na khir tak mai tui hri a len thu te chu dat na chuan pucham vela te fanau pang beraman ve thu te le an mang an thu te ron soya a thei ram chuan nal zo chu lo chuak chho ve nge che lu thu te aron soi boka chu lekha an mu chu a phu chiang kher mai tui hri na ni chuan a boral nge po a ring boka lekha chiar zo chi chu pathian ne na tong trai ngala adam lai nge ya manu na chu mu man nge dil boka a tho na muna adam lo en kol mek tele ama ngai em tu chak ma ho te chu aril ro om reng ma se chung khat leina po nei lo wa vai la ya fa ang tak lo en kol tu pucham vele te chung en chu tiang har san an to lai chuan om ve nge duwa a cheber don in manu na chu lo boral ta hial te ni phe chuan om ve nge tura in ngai le zuala ni phai le han thlen chuan manu na kha boral sin tia hril ani thui don na in ria a to apiang te chun an hril to nge ring thina ma se che to thu eng ma soi lovin lim takin an chi bai hloma an kalsan le mai thina ani la chuan manu na om dan chu azot ngam si lo ril ruangai ngam lo ta kal zel chungin in chu thleng ve ta roya in chung lo om ho te chuan nal zo ve lo thleng tian ret ve le anon chi bai nak naka manu na nge po chuan khuma train ron aw ve ya lal zawin manu na meran mu chu a tho huai ome thingpui in tur ten ron pe ya ma sia in ma chuan pathian ne na lom tu soin tong trai na huna mang phota ama manu na nge po chu avakom zui ta tlaya pucham vela ram kal lo hongin an inal zowi ron mu chu alim hle ya manu na chuwa pathian na tho ro pui ti je te chu asoi mol mola pucham vela nu pui piram ha gi po he an chuan na khir tak mai lo thlenga tang hian pathian lama in pek na tharane ya ma ni mai ding the ni lo ziale pathian khoi na awanga ni tina kan nu ni mang thei kan ni je te chu a thin lunga chiang than le maya soipo no ma ti hle ni lalzawin manu na dam lo chung chang min hril dan chuan khati tui hri a han dam lo ta vak mai kha anu le pa le u naw te chu an mang ang tak zet to a an ti thei om chun pathian ne na tong trai chau chu ma chuan turan nei chuna ni maya maktak mai an tong trai na chu pathian na changa thi mai turan ngai to nuwa manu na chu lo tha chho le ta ret ani hemi tumalal zovijin chuak hi natna wanga chuak ni ma se adam lo ber chu alo changkan le ta ka wangin rilru eng thol takin no mang thei ta zoka ko ran ho te point an lo do sak le ya biak ina thu soina hun ten lo pe ya an mani omna venga bak veng danga te po thu soina hun amang ani ome cholni tlaya phe chon ke ti pitong trai in khom na ama nun kal chho dan te pathian alo mu tak dan te soi turin an soma lal zovi point soi tur nga hle na in hriani manu na dam lo wang lal zovi jin chuak hi anu na thil poi mo tak mai her chu na tura pathian rem ru ta lo ni reng ani ang chu veng sang a thu soi na hun te manga kal na chuan ama manga em tu tong le ta ni lal zovi hi no lian lem lo tak mel tha soi tur ni lo ma se mel chete chiam lo ani ya tuna tak pi chon ama mel mai ba ka pathian tharau thom na wangin a mel chu alang thale zual po ani mai theye phai leng din thar venga zir tir tur an om lalram enga chon dal zawi atanga thatna lo eng chuak chu alo mu fu ani nge yang nei hial du ko pina mangai tatlat maya ram enga hi ba zo hlim deuh chau zir tir tuwa thona pola rei lo takani ya heti hun la hian phai lenga kum ni polom tling man lo ama lal zovina soidan chuan uram engan min mangai thu min hril chu kate chem hian kain hriani ati ram enga hi ami jemi pui tling tak athil ti hra chiang em ati don chon ataka ti ma angun taka ngai to masa chumi nuwa ti chi chuani ya
lalzawi amangai na chungchang a hi chuan ain ngai tu rei vak man lo chuni turani athu soite ngai thlaka ache zia te han mu tang khan mangai na chuan amanani berome lalzawi amangai thu a hri nu lok chuan pucham vela te hne na po engma je treated amlo vina soi ngal veka pucham vela phei chu arilu tak takin a lo mani lalzawi hne na po lom umati ziale pathian dem rot nge yani arin thu te soi ve fawani piram nga ki ro chuan ngai dan dang de ulekani ya ani chuan me chia chuan kan mai tak te hi nei turani ya min mai tu te hi chu thabok ma se kan mai tak te hi kan nei jok turani a chan chu nu pa ni nu chuan me chimo purna chu pasal te ti lo mani ya chu wangin pasal te ti lom tur chuan i mangai em jing tho lima po abiang ai fo thei akwa lo che poi ko veng chak ni turani ya chutiang ang chui nei phot chuni pasal ta nu pui thatak ini nge yang min mangai ema ti awanga nei ni chuan I pasali ti lom tok lo fo dona chuti ani chuan in chung kwa lim thei don lo wani chu wangin tuna mi po hi in ngai tu chen deuh tha in ka hria ti ve thonga du chen cha mai the ni lo wangin nalzowe chu a tho na hmuna kir le nga ya a ve se aya man na mu thata wang le mangai tu thara nei le ta ka wangin pathian hena lom thu soi chungin lim takina om na mun lampan turin ain siam le ta a ram enga nen po thil tam tak chuan soi fel man talawani an tho na hmuna juk thleng thlale chu lom na thar le lung le na thar nen ana pa ngai chu chun zom le a thlen tuk chi a chuan jing kara chakma pakhat hi tiang holina ron bai luta lalzovin a local chante han zo chuan a lo rap thlak hle mai chu chakma pa chuan mawa sa ta a mau sa chum chuan a ke kon chung lama che hian ron khoa a tha then khat le ati te chu a thot maya ati ngai na hrewe ta lo chuan vai lo tu ye sora tiang holina bai ta mai lo ni lalzovin han en chen chuan a pem lai chu a thuk hle mai ti a muwa a lo rei deuh to awangin a vung na sa a vai lo tu ringot a sora wang chuan a pem lai te chu a dum deuh chuapa a por tuara a tui hlup boka lalzovi chuan chu tianga pem na sa chu thui lo chuan a dam luk don lo ti a hria thui sak dan tura ngai tu ngai ta ni pem thar poni to si lova ka hitna la anei si lova na zonga na du hle do na ma se adam na na tul miau si lalzovi chuan silfai sak hau pa chuan thui ngai tu thu te ana deuh tur thu te chu han hrila ma se chakma pa chuan adam na turani phot chuan na ma se poilo ati ve mi mai paparuk lai adom bet turin an vapun khoma hriau pa nga yang hi an chhum so bora a han thui ve tamaya lalzovi chuan na tur ka hmu to zonga chuan chu pa na tur chu alanat mel berin ka hria ti hialani din thar venga thu sei tur an som tum khan lalzovi khan chen na in ala nei lo thu le chakma in ruaka om ve mai thu te soitela chu thu chu KTP nan lo ngai poimo hle maya lalzovi thu soi nuwa an committee le masabera chuan lalzovi chen na in tur sak chu an rel ngala oke makal ni se anin sak zo ma chu hosan lo ni se ti nan rel ta ni an committee thu chu lalzovi po an thon ve ngala a chena tur sak turin din thar KTP an local don ni ti a hriatin lalzovi chu alom le ya le lama chuan chena ina nei lo thu lo soi lang ta kher chu a in tla hrung le no le ya lom bok in tla hrung tar le bok si ani ber mai lalzovi chena tur in sa a wakem tur chuan mi pa pariat le me che pathum an thok chok theya chung jinga chuan ram enga po lo tel ve thei lau maya chu chuan lalzovi lom na po atikim le zual ome anin sak chu alian vak lo na a aman ruala khom chu aboi thlak le maya chakma ho om na lai hi mau mun hual velani ya thingtra han lak tu rawang hle ya chu wangin man ruan lak khom chung chu arei hle ani an ro man lok ai an kem chung po arei ta hrepa an kem chung hian thian te mit mei ven tu hle ma se ram eng anen chona thei anga hun rem changai ra man tum thina mun fala han kal dei la moi si lova
an soi du zong te an soi zo ma in thian ten an ron ti buai le thina chumbung tak takin an thu soi lai te chu top sna tu le thina ma se chung ril taka in hriat ton tul ber anin hmangai ton ani ti an hre to a thil dang chu chip chiarin soi man lo ma se ngai than lo na siam tu chu ani chuang lawang chu lalzaviril ruwa e ro chuan thil soi ho pur om tak taka oma tun ma lo nun chho to dan te a fasha zia te pasal hial sun to ani dan te chu soi lo thei lo soi chak om lo tak te chuan ni ti dun na hun rem chang an ya piang in lalzavi chuan a hun kal to lo man thin dan chu soi tum thina ma chi a hu pur ngang aniang soi lo bokin a om le thina an in sakla chu an zo trep to a an zo chuan an ho hun mai don sia an ho ma soi nge chu tul na hre bok si tlai an chu ei kham chuan atu ka chu me tur ar zona tul ta lo maya chu rem chang a mangin lalzavi chuan ram enga chu zon puya somin an pani chuan an chuak ta ni lalzavin min hril le dan chuan tiang hian ka chanchin chu ka hril ta ni ti ueng hei ka phura win min hmangaya kalo me ma se ka hun kal to hremi lovin min hmangaya chu wangin ka hun kal to hi hril lo thei chen in ka in hrelowa soi hi ka tum fowa ma se chanchin lom om lam soi tur ka nei lowa chanchin lungchia thlak tak boro pui hliran ya wang hian ka soi hu phur lu tuka soi lovin ka pam tu le thina ni ka chanchin kal to hi i hriat hun chuan min hmangai le lainat ve na po hi lak liat le du hial mai theya eng po ni se hril lo thei che ka ni si lowa chu wangin zan in hian hril che ka du ani atia ram enga chuan ani khop mai tro zo te i chanchin hi lungche thlak lirin a khata fasha takin ati man chawa lalzavi chuan rangjet mai hian u eng ka chanchin hi hre to em ni alo ti thuaya ram enga chuan dam dap hian hravik to zote ka hria sin na tia lalzavi chuan khoi tangin ngei lo hriata chuti chung chuan min la hmangai thawa mo ati le a zote phairenga tanga I ho le nu khan I pacham vel nen kanin koma I chanchin zong hi chu min hril veka re theina I paltlang hnim to ziate I du reng wang ni hau lova laina tu mel ma ten I du lo kong zo tiran tum dan che po ka hria ni ram enga soi zo ma chuan lalzavi bok chuan ka soi ngai lova lo hria chu ati zia hle mai chu tiang hrevek chung chuan min lam mangai chewa mo pasal sun to kani te poi hria mo ati le a ram enga chuan zote tu na hian ka mangai chea ka mangai zel che wangin he oke ma po hian kalo tel sha mani chung I chanchin kal to awang chuan iril ru po ha le don ti hi ka hria a ma se mana lalzavi kha ka hmangai ani lova tuna lalzavi hi ani ka hmangai chu wangin tun ma inun le tuna ka hmangai zote hian inzom na neya po ke chuan ka ngai lo nang point theingil mi ala ka du ani ati dam dapa hun kal to a om dan te hril hu phur em a om thin le ram enga na hriat hun chuan engtin tak ngayang motil ro reng chunga om thin kha tuna chuna lo hravek to a chuti chung chuan ram enga hian ala hmangai ani ti lalzavina hriat chuna lom lu tuka an bul vela chuan tu tinge oma khoya om nge ani po in ngai to man lek lo chuan ram enga chu ko chota ta o lek hian u eng kawan lom tak em ti chu soi thei chunani ram enga po in duat takin lo ko ve a ma se kal ko kal lai han ding lok mai an ni wangin in ko nan hun rian nei lo chu ta tang chuan lalzavi po ret phur thin zong te chu chem kian lo ni le ta zana mu don te chuan pathian hne na mangai to dik taka pe ka wangin lom phu soi mola le lama ram engaril ro pui zia ngai to in phulo hli nein hria ma se ram enga chona mangai miau si an okiam julal zovile ram enga tan chuan ti sa le thlara wa hlok na ro pui takalo ni ta phur le dai dang tu om lovin mangai na an cheng dun theya anom na khote thu mun ri lo ma se an tan hun rem chang thatak pathian in ala pengi in ring dun tlata rin omna thu te in tiam kur ngoi lo ma se
rin taka turin an in ngai ton thlap ani ber awme in thar nuam ve tak ama chen nan chawa zau lamma ani ti tura hian lo zovi chu ve ta arong bolna konga po thei top chu in hmala chho ve zela a phar en kol pakhat phei kha chu lo zovi be sei pi lama dam takin lo zuang chok ve tlat maya ni khat chu jing chu ei hun don vela hian chakma par an da ran pa khan an khoton tir lama tanga lo lutin pathian in minti dam ta lo zovin minti dam ta tia hlim taka aw chung hin rong kal tamaya a mela tang chun a hlim em ani ti a hriat theya chu pa local thu le a aw dan te chu no pango vin lal zovi an ron hril thuaya ani po chon mo tu min in a tang chun lo chuak ve ya re lo te a phar dam ta chuan lal zovi in chu ron thlenga engma in thlarun na nei mi alo hian aron lut ngal top maya a chan chin chu a soi ngal ta zung zunga chakma pai na soi dan chuan zana mut lain pathian in ron toka a phar te chu alo dam ta veka tuna pon lam alan dana chuan phar angin la omma se anat na hrip zong chu pathian in ati hlum vek to a chu wangin ka dam to ani min ti dam tu pathian chu athu ka o yanga athu po ka soi zel don ani atia ama la zovi zok chu na ring hlel ruma pathian thu te hrila phar te ti dam tu lal izwa chan chin te hril tu in lo rin hlel chu dikin a hre bok si lo amit mu nge ya chuan chu phar chu kadam ta ti na lo ding ani bok si pathian he na lom thu te soin ahun local le zel tora pathian hruina ti angin saka lim dakin thing puiten in hota he phar om zel dan ni lal zovin soi dan chuan a chung te hi lo lama ram rekin an om veka ama chuan a chung te chu pan lo thei ani lova a chung te hnen awa thlen chuan an lo oi sak lo na samaya ma se ani in kadam to ati tlata wangin an cheng hota an na tho ang te thok ve in bu te po seng pui ani ome chutia bu me kara han tan le chuan a phar kha lo zual le dewa chumin nu chuan eng tin nge om zel ka hre zui man talawani ati phawang boruak te lo hnai chowa boruak lum lu tuk te po lo kiang le don ta he phawang chu nge hian lo zovi te chuan in nei an tuma ahula ta an ruat chu la hla deuh ma se athua chuan an pe fel vek to langsar lo takin an ni po in nei thei mai turin an in bua sai ve sau sawa in mu fo thei lo ma se ram eng an chuan le ka thon lama an ram tanga chanchin chu en hre po deuh rengani buai thlak ber mai chu lal zovi om na khuwa chuan le ka thon thleng turin ni tam fe lu thina kalrem chang om hun nga ngai thina ni anin nei mani som ni vel lom lain Aizola Synod Conference Center antia hian missionary retreat an manga Synod Noe missionary ho te chu an local that leya thok tu te poi no man ti tlang le lal zovi chu hetiang hun ni aman voi khatna la niya claim in mi kol deuh tlata in hriat na le mel hriat langa ve lo na chun ati khor dewa achang en bru ho lan han sakte chakma lan han sakte chu nuam ati leya chu tiang zinga alo tel ve the tamai te chu ril ru chung ril taka lom chungin pathian ne na ain hlan fo thina an retreat ni ni nan man mek lai chuan chanchin du om lo zet mai hian lal zovi chu aron deng le ta hlau mai apoi to te kha apoi te lul nen tu nang hun kera lo thleng le hi zong apoi le zol bero me be se na le thlaraw le ti sa apo mun sang taka chan mek lain adin mun zong ti der thong vek thei khop chanchin du om lo alo thleng le ta ni in chunga om mek lai chuan ram thar lam thok tu pakhat hian aron ko chuatira aron ko chuatir tu pa melawa mu phat chuan chanchin thalo lam dong song tura in bua se ngai ti a hrengal theya achan chu pa mela tang chuan hre om ti na le lung chet na mela lang tir tlaten lal zovi chuan a hri ani enge ni ka pu awatingot maya puna lo ding hi office a chuan a mu fo to a ma se ming tak lo la hre lo ani puna lo om reverend ar chuan soi hre mel tak ban chat hian pe hel nei mi chi lovin alo soi nga la hei hetiang hian lekha ka hmuwa idu le chiar ve ro ti pa in lekha chu aron phor chuaka ngoi rengin lal zovi chuan ala a han chiar ta a lal zovi kanula niya karem ti na lo chuan pasala nei ka phal lova
sinot noya thok reng chi po hian ni to lo ve lian kunga ti in kut ziak phek tak chiar thei chang hian lo in ziaka a han chiar zo chu zo chon soile mai tur po hrelo abula ding pa la chuan ngun takin lo en reng mai sia kapu kha thil kha do tani engtin nge ka ti anga ti tong maya pastor la chuan ke chuan iti dan tur ka soi theina do tani tak je chuan ama lian kunga in ti nen hian in bia ula ale kha hi asun le ani si lo chuan ke chuan he le kha hi ka pai ngot thei lova ti hian ka lo kol tha anga a thu hi asun le theya thu pa te choi do ani chuan ho tu dang te hriat tir lovin he le kha hi chu ka payanga chu tianga ni lo chuan he le kha hi thutlinga kalpuya ngai don ani mai atia lolzovi chu han ngoi le wangwanga ti dan tur ni om ta chungai tua chua chu ho tu pa ne na chun thudik ani lo je soi fi dan tur ngai tu ani ma se do tani ti ngot kha tok si lo wangin soile mai tur po hre win an ding ngoi don ta wangwanga chumi nu chon lolzovi chu aron tong chuak le a ani kapu engtika nge karon mu leng che tia ani chuan idu huna menon mudon ya injuk soi fel theya sut na le kha te iron lak thei phi chun arang lama chin fel chu thang chu tu na hian in ne in tu mem ni kha atia nalzawe chuan o tu me ni som panga o chaw om to a chumi awang chon hetiang hian lian kung hen ron ti ve rengot ni nge in karing kajuk chukanga arang lamin ron mu le cheka tum don ni atia rin lok lo zong tak mai chu tiang le kha dot pho chop rengot mai ngong thui tak nei silal zawinan mu chu aril ru chi ai hle a ma se din tharwianga juk thlen thlak le nuwa lian kung anen chon soifel mai the ein be seya lian kung he din tharwianga om tlangwa upalam to an veng latin an ngai sak wak lo nula du ve fu si ania ami je he hriathiam har ang renga achung te chon mi pa ngai viu nan ngai ni mai theya ma se van tla ngai dan taka chuan mi pa ngai phazan lo mi hui phai ti dona fing ve kur loi si a fin no ko nga chon het ve tlut mai thil thui tak ero chungai tu thiam lem lo ania tin za na om lo te thlia sang thiam vak lo mi te ngai dan tur po don thiam lo ania van tla ngai a chuan mi ang phachi lo dewa ngai mi hui phai ti don chon chu ai sang deu si ang vel hi ani bera chu tiang chuan ya wangin an veng nu la te chu atan hian be sei tur om vak lova le lama chuan ko sana te in mang ve pe fu loi si mi te dik lo na lai chu mu thei takani lalzovi chen na tur in sa a an veng ke ti pi te kalpo khana lo tel ve a chen te khan lalzovi hi an dem fiam thina ani na alo lom ve em a chunga tang chon be sei na lo nei sang ve deuh ni nge turani lalzovin pasal nei tumani ti a hriat chuan ama ir om chuak nge mi te fui por chu hriat ni chia lo ma se khitiang le kha khi aron ziak ve ta hlau mai ani angong poi dan tur le lalzovi ta na nat dan tur te suang to thiam phak ve chi lo ni ma na din thar veng lo thlen thlak le chuan thil om dan chu tu ma hril lova lian kunga chu ale kha su le tur thlem lung oi thei mai a be se ya tin lian kunga nen hian lo chu sual tak tak chu ni se thlem lung oi thei mai chu be se chi rul ani lovang ma se an che sul mio lo wangin lalzovi chuan ne thei mai en ringani ma se arin ang reng an ni lo top maya lian kunga chuan ka manga in ka du che a pasal dang ni hi chu ka rem ti thei lawani tu na hian nei lu itum zel pe chuan lekha mai ayana sa po hian kala ti leang alo la ti deuh dewa lalzovi chuan min mangai ni te chuan ka chet na tura do ta min he khera ngai le nem hi i lekha hi su le phot la te chuan min mangai tak tak lo chu ke point ka re thiam theyang isu du lo ani phe chuan engtin nge min mangai ka ngai theyang che ati ve thonga inin nei hi in thul fel maka in lekha ta te in po thlak fel mak lo chuan ka lekha ka chu ka sut don big lo in ti tlang du ani le ti tlang ula ke point ka sut big lo fang in lekha ta te hi pot thla a inin nei thul le mak ani ero chuan a sut na chu ka lo zia kang ati ve tlata tong kam tha indoor chu na fel thei don in a hre talova lalzovi chuan ti dan dang lam deuh hian i lekha i sut du lo tak tak ani chuan
do tani ti hre chiang sia ko ta kapulu tanga ukil roi nan tam taki cho yanga minti mingchiat mana poisa tam fe min pek lo chuan kalung oi don mi alo boka chung chui huam ani chuan du le i le kha chu sut lo la ko ta kan soi felanga ni mai ka ti ve ta sak saka ma se aril ro lo pek to na zo na chuan nget tlut mai su le mai thiam lo mi a chiat tur ang a chiat vek po hnial lo khopa ma ni thu du alo ni lau mai sia lo zawi chu abeya dongril ro ta hle ya eng po ni se ram enga chu hrin lo the ni na hre ta lo ani ram enga tan po ti vak ngai na om bi khau lo maya kanula ni ati ve miau chuan adik le dik lo fe thei tu chu pathian chau ani to sia me che in anula kanilo ti ma se fin fe thei na om chuang lo tin ram enga tan chuan ma lo lak ve te chiam po kha kong sang sang ngai tuin a za thlak ve tlata lian ku nghen alo thei tak tak ani phei chuan amol pho thlak le zol dona mi pui ngai dana ero chuan lian ku nga thu soi hi tu manan oi sak chuang lo mani phak tok le din mun pot thlir thiam lo mani zol pui po thre thiam lo ani tlata wangin lian ku nga chu thu han su le tu ra thlem thluk chu har sat ta le maya ama nei tum lo wa lal zawin midang nei atum ani ti a hre ta wanga ti boidan turangai tu cho chu ti fuwa in ti hle ome lal zawi a boi pha hle a hret chuan lotlinga in ti sau zo ka ni mel mi te ne nga po thil ti dan le lal zawi te in nei tumin an boi pha dan te chu sei no ma ti hle ya a soi tam po le anung lamanui zat tu asiam hnem ani ti la hre thiam der si lo ram enga ne na in mu le ma sak ber tum chuan aril ru om ang te chu sei ngal mai thai na ringa apa cham vela te in chauka an panhi chawin an thudun ran maya hemi jan hian phai lenga electric current om lo wangin khon waran chia tapchaka chuan in hnai takin an thuduna soitur vak po hrelo ni om tak khian zote melum ai ve chu an chu lan chu la ngoi rengin an ko mani ome hre tak chung hian lal zowi chuan u eng tin nge mo kan ti don le aron ti chuak phong maya ram enga chuan eng chu mo zote hi mo eng te ti ngei duwa lo ti fiam thuwa lal zowi chuan u eng ka ti tak tak ania lian ku nga mol le lu tu khian ka ngai tu na ti boi zo vek to ale kha hi asu du lo len tak tak ani phei chuan ka na tang hian min ban hi le mo ni anga itan po za thlak le don sia chu wangin in nei ri lo mai la hun rem chang dang hak le tam mai la thajok long mo atia ram enga chuan zote imbang mo bang lo mo ke chuan he in a tho wang hian nei tur che kan ni lova nangma in ya wang hian ka mangai cha ka nei don che ni mai lian ku ngala ka po hian ke chuan ka ring hel hau lo cha phai leng khuwa zong po hian an ring hlen lo cha chu wangin he pa wanga kan in nei thuli ka rem ti lo top mai atia ingai dani chu pui tlingin min ti lom thin nge mai chu ti lo ni ta se kanu le pa thi kan hril ve mai don nge kan hril ri lawang lal zawi chuan atia ram enga chuan chu zong nangma ngai dan ni se tham in ka ring enge ingai dan han soi ma sapot jok te tia lal zawi chuan ke chu kan in nei ni lim takan man the lo phak lau bera hril ri lo mai la kanin nei zo lama thil om dan chuna hril chau ila tha in ka ring dewani atia chungril lama phur ri tak phur kan nei wangin hun kan chet mong thelo ang bok khian kan lungai wangin huni kan ka tir duak thei hek lova ama in her dan pa ngai zel in herin lal zawite in nei ni po chu lo her chok ve ta chiang kuang vak lova hria chu om ve hlom ma se lian kungan lal zawite in nei tur ati boi dan chu hrian tam vak lova lian kungan ati ti ania wangin a hre chun te point thu tak bol han bol chi an ruan lo reng bokani pucham vela te chung ko phe chun eng ma hre ve lovin in nei ni te chu hlim takin an hmanga ram enga point anu le pa te cha thla in hlim takin thing pui roi nen he ni hian hmanga lom pui tu po an kho phu to ka chun an nga ve hle ya tlai lama then rual tha chu luen kir pui po chu an hlim dar hle amai ro chu hlim taka then rual tha te nen hun an man lai po chuan chungril taka phur rit mi te hriat ve phak lo phur an nei tlata wangin an hlen na chu fam kim tur an fam kim thei chi alowani
nakin lo ka eng angin nge a her chu anga chuti huna chuan tu na lom pui tu te hian eng angril ru nge an chunga an put zui zel dor soi thiam thei ni lo ma se ngai tu mai ngot thei zong ani bik lo anin ne zan tong trai na te chuan an hun local zel to chu pathian ko ta hlanin chuan tong trai na chu an rin chan tak meu meu ani thu lalzawi chuan a sei ani lalzawi chol lak chu lo zo don hnai tamaya engtia omzel tur nge ni ang ti zot fi turin a thona lama kalma in aizol ho tu te han zo fi masak pot train an ringa tin ram enga te in le lo han mu po tu ve reng reng boka an nu pain aizol an ron chota a ram enga chung de chun an lo lom thiam hle ya ti tlang nil dan lan thiam tun ma jong lal zoi fa sha mal ngoi ngoya en hriat na tang chuan ram enga te chung hin an lo chan chuak ta a chan chin kal to te chu hrenlom nual ma se tuna thil in mung mek chu engtin nge an ngayang ti hriat thiam har takalani lalzawi chan chin kal to hre tu tan chuan lian ku ngan kanula ni lo ti mai po hi rin lo ngot hlei thei ani bik lova ma se arong a bol mek lalpa tan chuan lalzawi a in set thiang hlim hle to ani chung kwa hlim tlang taka om ngot mai thei ani bik lova ho tu te mutur chuan an nu pain an valeng chuak ta hemi tumpo hian ramtar ho tu te chu an lo fel khop maya lalzawi ne na chuan engma eng to vak tur om lovang idin nei thu dik ani phot chuan eril ru lo ti ha du reng reng su irong bol na hmuna po chuan juk chukla hlim takin na chu juk jom le ro khai nang chau hi tiang ar satna to khi ni lova a thok tu te kan lo om ve dia ta ka hi chuan har satna nei neu neu hi chu midang po an tamania apoi mo ber chu irong bol na hi ani ti hre rengla nangma le pathian kara fel phot chuan mi te min mo pu na te hi chu me na thlang ngai chu na omania ti in an ho tu pa chu na lo hnema lalzawi chuan ani le kapu ka rong bol na po ka thei to gen ka chun jom le nga langa rong bol tu ni si in het yangar satna ka han tok mai hi za thla ka ti hle moya ma se do thei tak le dim doi taka min en kol thei zela wang hi chuan kalom khop mai ati ra ka tur na em po kha tu na zong lali suwa wangin tur dan po ka thiam te davin ka hria tia niye zu chukla hlim takin engma in thlahun na nei mi alavin zuk thokla chanchin thara omani le kan na ron hriat tir zelang che thlale mai khian board committee kan thu dona ta chuan han soi rik ve reng reng te po tha in ka ringa board ngai dan te po chu kalaron hriat tir le don chenia tia chumini an leng ho chu an jang deuh huaya ho tu pa berin chu ti khopa alo tong thlam bona wang le thil ni pung hre thiam tak mai alo soi puya wangin lalzawi thin lung po hne hleya arong bol na po thanem ngai le zuala chakna lian tak anei pha nge nge ni a thona hmuna chuan ram eng ani nan liam thlanga la rei pon om ma in ramthar office lama tangin lekha poimo tak mai lo thlenga chu lekha chuan lalzawi chanchin chu committee an soile dona wangin soidu anei ang te lekha azia karon thon vat tura hrilna alo nia chuti anga lekha mewain soi fiana an ron phut le ta si chu lalzawi te nu pa chuan phude uzoka ati ra ho tu pa in mai ma soi ma bangot khan thilakal le lo mai thei don ni tin an ngaya an hlau thong hleya engpo ni se an thiamang to ka thudik chu pon chu le zia chu an tuma zan an nu pa an ziak dun mal mala a to pa chu a le khajiak te chu thudik nge yani ti hret pui tu chu lian ku ngale pathian an ni ti na ziak ani committee ayo in upa pakhat le pastor pakhat thil om zia chui chiang turin an ron tira ani pani chuan upa te le pastor chu uluk tak le film khor takin an koma ama lian ku nge pon kom boka thil om zia chiang taka an chui chuan nu aizol lama an hole ta a committee hun rot alo thlena lalzawi chungchang thuan ngai to don chuan committee ayo zukal te khan an mu dan le an hriat dan te chep chiar takin an soi masa a ato pan khai khom dan chuan lian ku ngai mi pa ngai phazan lo ma se fing ve fu si ania ma ni ma sil na lama phi chuan a lo takani lalzawi hek na hi thudik ni na lang theilo achan chu upa te le midang dang kan zuk kom kol vel na atanga lan danin
lian kung anen hian in ngai zon na pon nei lo hrim hrima tu te ma fui por tuan om tia chianga chu wangin lian kung an a hek na thu hi thu taka ngai chi ni in kan hrilo ti ania chu tianga zokal ten an soya wangin committee po chuan Lazawi chu an na atanga chol tir kher tulin nan hrelova an na chu tluang tak le hlim taka thok chhun zom tura an du thu an soita zoka chu thu chu Lazawi po hriat tir vat ni se ti ani chu thu chuan ama Lazawi chau po ni lovin apa cham vela le ram enga tinge ei po ama ang bok chuna ti lo me mani ko ran ai oro rel na in uluk tak le dik taka thilani na dik tak mu chu tuma an bein awangte thudik ania an hriat anga hoisen taka ro rel na te chu an faka an lom em boka ama le pu cham vela te chung chuan pathian le ko ran ro pui ji an mu chen pha le ya arin na ko nga po ma so na ro pui takan chan pha ta hialani fasha re thei tak mani se are thei na le fasha je te hriat reng lova achunga ro rel na dik tak ma ko ran ro rel na lo thleng chu aloma khovel ro rel na chani se fasha re thei tan thiam changzo ka din chu abe sei phak lo pon mai theya mase pathian ko ran ro rel na hnoya dik tak le thleibik na om hau lova ro rel na chuan atharau nun thleng na ti hara arong bol na po chu chuan chakna thara peta ni chutiang taka pathian le ko ran chunga alom na chuan ke po min ti loma a chanchin te hial kan lo hriat phata ani chanchin lung che thla le khongai thlak tak mai mang an na le re the na te harasat na te rem changa manga sualin ro rel na rap thlak tak mai te atok kho ka chunna Yesu Krista chu ne tu ani zia lo lan na te arong boli ring tu te ti tur ani ya chuarong bol na chuan aom pui tlat thina ni ti te lo lan na chanchin ngai nom tak mai laina tu hmel ma than ki ma ziak chu ti khan kan lo ngai thla zo ta ni